tun truma chuan vaimim ei chetu pangang chi hnih te chan chin lo sei dawn taila ama sa zawka chuan folar mi uam hi kan the theuh awm e folar mi uam hi Mizoram in atun hma tanga kan hmel hriat ni lovin sang hnih som pariat vel atang khan Mizorama ron lut tanin kan lo hret tana kan boipui viawa atir chuan ma se tun hnuah hi chuan tun hnuah ero chuan kan ngai nei thiam viau to a amai ro chu he folar mi uam hi vaimim than ti thu tu ania khup thleng vel an ni tangin aron lar tana ai ma deuh hlek te pon ani theie chu an omrei ve em ro aron sur hami kho cheng zun thla chho ru aron tama hian an ji om chho dewa ti lawa chuan hemi thal chung ro tlak tak tak ma kholum boruak nong to sia hi chuan an chena sa thei em ani vaimim zigan ei chia a ti chuan vaimim than kha ati thua chu chuan vaimim that turangin a thata lo thin ani chu folar mi uam na tho dan tlang pui chu ani a apani na chuan vaimim chon ei chetu pangang hi ni a pangang dum deuh hlek hi ni a he pangang hi achim om em maya foreign vaimim hi abom du deuh bik ani sweet corn ti helte tiang lampang hi abom du bik deuh chu chuan enge ngong nei ti kha han soi don ta ila vaimim chon hi ngun taka kan en chuan a zum seng hi ange ni hling ang deuh zum seng te pawh kan ti theng chu khatiang kha a chhona hian a awm ani ngun deuhin han ani la hei helai pawh hian a langa mul deuh ther te pawh kan ti theng chu khatiang kha vaimim chon hi ngun taka kan en chuan tiang hian a awm ani hei hi a tangkai em maya vaimim fang in siam na konga poimo em ani he vaimim chona mul ther hi vaimim par kan en chuan a para hian uai dia kan hmu thi ranga hei hi a pachi ani a ti chuan a pachi lo tla chu vaimim chona atang ta thina vaimim chona atang lai khan vaimim chona mul ther te hian chu a pachi chu lo hi pin vaimim fang in siam nan an lo mang ta ni tangkai em ani hei hi pangang chi khat khan atan tawak mai thina engemaw a chan ni te reng ni ti chuan he pangang lo pawh hi vaimim chon ei chetu kha ala om thawa chu Japanese beetles an tia heng ho hian sweet corn kha adu deuh bik ani vaimim pa ngai mizo vaimim a kha chuan an om vak ngai lo heng ho tha nan enkol nan hian insecticide kha man mai tur ani a ke ni hian organic insecticide kha kan ni a du tan chuan cha thei reng kan ni